Lalpa hmantlak thalaite hela hi sang hi som kum top lam October vel khanin ka hria khamia ka pho khani a thalaiten khompui kan nei dona kan thu pui tur kha kalo ngai tu loka ta chuan lalpa hmantlak thalaite ti arani ta ka khanin ka thin no hen thu hi aron omna save khop maya I lalpa hmantlak thalaite ta na tho tur tam zia kha ngai tu ta a kan ramdung le wang ka thira sual le in huna chan tam to zia le ei rukna te sual bol hlo chi sang sang ina huna chan tam to zia te chu tiang chu karil waron omna se mema tin chu mi lo chuanin rampon te ka thira ta tho tur tam zia te ka ngai tu a chu mi tang chuanin he hla hi ka thinlung aron om chuak chhuta chuan a thluk te ka han siama a thu te ka han siama lalpa chuan ti hianin I man ruwa aron mang chhota lalpa man thei turan lalpa hmantlak ni turin thalaite nasa zo ka kan tho ngaya kan in pe ka ngaya kan kal chu ngaya he zoram chu angai point ti turala tamani ti hi he hla ka phua changa karil ro ron om chu ni a chuwang chuan ke mani po hian thanem ngai taka kan tho le zual angai ni ti hi he hla tang hian message nei se thain ka hria tiang tur chuan ngaithlatu te point chu mi ru chu puchungin mi ngai thla sa thu tun ka nge ni bel thiang lim lalpa hmantlak ni tur le in eng chu mi mit muin eng ro se tia kan pathian thua kan muangin Zairemmawia chan sin tha mei cher chidak turin he mei cher hi kalana che